Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun chum video ah chuan movie hmuhnawm tak Tales of Duburviles tih hi tawikim taka thlira ngaihthlak ho zuai zuaina hun i lo nei liang u hmiang. Hmanlai hunah kha chuan nula hmeltha, chhungkaw rethei tak atanga seilian te chuan kawng hrang hrangah buaina leh harsatna tawk thinin cake tui tak ang mi zawng zawng ei chak, mahse lei duh erawh awm leh lutuk lo ang deuh hi an ni ber. Chutiang huangah chuan kum 18 a upa Tesi pawh hi dah ve theih a ni awm e. Nula hmeltha leh hleitling tak niin mipa zawng zawng te mit fukna ber a ni thin. Chhungkaw harsa tak atanga seilian niin unau an thahnem bawk nen an nun chu a awlsam lo hle. Lawmawm takin an chhungte hla ve deuh tawh a, mi neinung deuh hlek an awm tih chu an hriat chhuah avangin a nu leh pa te chuan Tesi chu a hnathawh awm tawk va dil turin an ti a. Mahse chumi hmain zing hma taka bazar-a khawizu deliver phawt chu a ngai dawn a ni. Pa ber chu zing chhun zan zawma rui chi niin a nu tih lovah chuan hna engkim chu Tesikova hian a tla lo thei lo bawk a ni. Varchianah Tesi pawh an in atanga KM nga a hla bazar-ah khawizu dah tur chuan chhuakin kalkawngah pasual zet mai nen intawng fuh hlauhin Chu pa lah chuan Tesi sakawr chu a kah hlum sak zui hmak mai. Tesi te chhungkaw tan chuan an sakawr chu an neih hlu ber niin a tel lo chuan an thlai leh khawizu thar chhuah engmah hralh chhuahna kawng a kaw ta lo hle a. Chu chuan chhungkua a a lungfing deuh chin chu a ti luhai tak zet bawk a ni. Hei vang hian a nu nawrna avangin Tesi pawh hla deuh tawh a an chhungte Mi hausa tak te inah chuan va kal ta rawiin hnathawh tur an neih leh neih loh zawh a tum a ni. Chhungkua ah fapa upa ber ka ni e tia inchhal tlangval naupan hmel vak tawh loh chuan lo be lum lamin Tesin thil awmzia a hrilh lai te chuan chu pa chuan a hmu tai tih hriat takin A chhip atanga a ke ler thlengin a lo en chhuak vel dap hman. Elek chuan, Ka nu ka lo sawipui anga chanchin kan rawn hrilh leh vat ang che a tih avangin Tesi pawh ngaihṭha tak chuan a haw zui ve leh mai a. Kar khat hnuah chuan lawmawm takin Eleka nu Missus Duburvile hnen atang chuan an hnuaia thawk tura lehkha chu hmu zuiin an hlim tlang ngei mai. Chak hran lo mah se, a thawh chhuah chhungkuain a mamawh zia hre chiang. Tesi pawh hnathawk tur chuan inruahmanin Elek chuan sakawrin a rawn hruai deuh thlap bawk a ni. Mahse khua an chhuahsan fel ta maw tia Eleka chu che fet chho sawt hlein fawh te chu a tum ta hial a. Tesi chuan chhuan lam atan a lukhum chu leiah theh thlain kein ka lo kal tawh mai ang a tih phah ta ringawt. Chutah a hmun chu an thleng ta cheng a, chhungkaw nu ber Missus Duburvile chu mitdel a ni tih a hre ve chiah. A nih si chuan an hnena thawk tura lehkha rawn thawntu pawh kha elek a lek a lo ni tihna a nih chu. Chutiang zawng zawng chu hrethiam vek mah se Suman mamawh em vangin Tesi chuan a hre lo der vel ta mai mai a ni. Eleka lah chuan zui duan duan rengin a ngaizawng hle a, sawi zui hlawh thuaiin a nu pawhin Eleka chu warning pein an chhungkaw hming thatna chu ti bawrh bang lo tur leh Tesi te ang nula rethei leh engmah ni lo chu buaipui lo hram turin a ti hial mai. Chutih laiin Elek erawhin a nu thusawi chu zawm a tum vak lo aniang, Tesi chu la zui duan duan rengin amah lo beisei ve tu nula dangte lah chuan Tesi chu an lo ral khat thik em em mai bawk si. A tawp a tawpah phei chuan chung hmeichhe ho chuan Tesi chu tih duh dah rawn chiamin a tlai hmain Eleka a rawn lang hman hlauh. Chung hmeichhia te thik tawk tling leh em em turin a sakawrah te chuan a phur zui vel a. Ramhnuai lamah te chuan kalpuiin a chhungte chu sakawr leh pawisa hmanga a chanpui thu te a hrilh a. Chumi hnu chuan Tesi chu a beisei leh tan ta. A tan thil a tihsak nasat em vangin Tesi pawh a chungah chuan a lawm ve hle. Chu hun a thinlung a nem lai remchanga la thiam tak Elek lah chuan tihluihna hmangin a pawngsual zui ta hmak mai le. Tichuan, nula thianghlim Tesi chuan a thianghlimna chu hlauh fel ta derin thil thleng chuan a rilru a taksa zawng zawng a nghawng zui vang leh Eleka chuan engtikah mah nupuia a nei dawn lo tih chu a chian em bawk si avangin a duh huna a khawih leh thin mai mai tur ni ai chuan tiin an khaw lamah chuan a kir leh ta a. Mahse tun hmaa a nun leh tuna a nun chu a inthlau ta hle. Reilote hnuah phei chuan Aleka fa chu paiin a hring zui ta a. Hma hun eng a nei tawh lo va ngai. A nu leh pa te phei chuan an an khum deuh reng thin a. Naute in khawsik pui a kai chum pawhin inchhungah doctor luh tir an rem ti tlat lo. Hei vang hian a tuk zingah naute chu a boral ta nge nge a ni. Tesi chuan a fa thi phumpuia buaipuitu pawh nei lovin a laka a chhungte rilru put hmang zet chuan a rilru a ti na hle bawk. Hei vang hian tumah hretu an awm lohna hmuna inbenbel tumin in chu a chhuahsan zui ta a ni. Lawmawm takin bawng vulhtu pa pakhat fel zet mai chuan lo chhawrin he hmunah hi chuan tuman a hun liam tawh chungchang an zawh ngai lo vang leh mi zawng zawng te chu Inngaihtlang taka an khawsak ho vek avangin Tesi pawhin nuam a ti ṭan ve tawh hle a ni. Chu hmuna cheng ve lailawk PhD scholar tlangram lo neih leh a behbawm chungchang zira chhui chiang tura thingtlang hmun hrang hrang tlawh kualtu Claire chuan Tesi chu tha a ti zui hle bawk a. Karlovah thiana insiamin an inkawm ngaih zui thuai bawk a ni. Eleka ang chiah khan Claire pawh hi farm a thawk ve dang. Hmeichhia zawng zawng te duh rawn leh a ruka an ngaihzawn rawn theuh niin ani erawh Tesi zunah chuan a ni telin a uai thuk ve telh telh lawi si. Tesi pawhin a haw bik lul lo a ni tih chu a lang reng bawk. Chum khat phei chu Claire chuan nula ho chu kawrhte kanpuiin a pawm theuh va, hmeichhe dangin nuam an tih hle laiin Tesi erawh a inthlahrung tlat. Mahse Claire chuan pawm luiin nangmah ka pawm chak vang che alawm hetianga ka tih a ti vel. Tesi pawhin Claire-a chu a duh ve tak zet. Mahse a thianghlimna chu a hlauh tawh avangin a tan tling zo tawhin a inhre si lo. Claire-a pawh hmanhmawh taka hawiin a chhungte hnenah chuan Tesi nena an chanchin chu a hrilh ve a. Mahse farm a thawk mai mai, nula rethei tak a nih avangin a chhungte chuan na takin an lo dodal nghal bur mai a. A tet lai thian, school zirtirtu hnathawk mek leh kum ruk zet ngaizawng tawh tunu chu nei zawk turin an duhsak a ni. Mahse Claire erawhin a duh loh leh a hmangaih loh hmeichhia chu nupui a neih tum hauh lovin a ro chanve ai zawng zawng pawh chan inhuamin Tesi kiangah farm lamah bawk chuan a kir leh ta a. A hmangaihna thuk zia hrilh pahin a nupui ni turin a sawm zui bawk a ni. Lawm hle mahse a hun liam tawh avanga insitna nasa tak nei Tesi erawh hlauhthawnna in a khat a. Mahse Claire-a'n a duh zia leh a laka a dawh theih zia a hmuh hnuah erawh A tawp a tawpah chuan a sawmna chu a pawm ve ta nge nge a ni. Sawm bik mi tlem te te nen ho lam taka inkut suih zuiin nuamsa taka Tesi awm tir duh Claire pawhin in ropui tak chu luah hawhin an hlim dun ngei mai. Claire chuan thi hlu leh man to tak te chu present in chutianga hlim leh induh tawn tak a awm a. An titi dun melh melh lai chuan Claire chuan ram danga lehkha a zir laia nuva lai nena an inngaihzawn tawh thu te chu hrilhin engkim dik leh tlang taka a hrilh vek avangin Tesi pawh a lawm hle a. Thuruk nei lo tlang taka engkim inhrilh tawn vek chu an inkar ti nghettu a nih ngei rinna nen Elekan a sual luih tawh thu chu a hrilh ve ta. Mahse a hriat hauh lo erawh. Mipa nun hlui nei leh hmeichhe nun hlui nei chu in ang hauh lovin engkim a pawi zo ta vek mai. A sawi pawh a sawi zawh hma hmain Claire-a hmel hmai zawng zawng chu hmuh theih a danglam nghal vekin a khawih tak ngial pawh chu a duh ta hauh lo mai le. Tess-i ka hmangaih thin nen khan in inang tawh lo tiin a thin a rim zui hle bawk a. An inneih zan atang chuan an mu hrang zui ta der mai nih chu mawle. A tuk zingah Claire chuan, I thusawi avang khan ka pawm zui thei dawn che em tih hi ka hrethiam rih lo. Hun ka mamawh ang. Paris-ah zirna chhunzawm tura kal ka tum a. Chutah chuan fim zawkin ka lo inngaihtuah tha leh ang a, ka pawm thei dawn che a nih chuan i tan ka lo kir leh dawn nia. A nih loh phei chuan min rawn be zui miah tawh lo turin ka duh che a ni, a ti ta chauh mai a. An innei atanga ni thum hnuah chuan a tir bo zui nghal ta a ni. A hriat miah lo erawh Tesi chuan kalna tur pakhat mah a nei lo tih hi niin ruah sur nen zan thim nen a hlau tak zet. An inneih zung bun chauh chu chakna petu a neih niin a tuk zingah lah a vanduaina chu kal tluang chho zelin Eleka te ram chhunga cheng ve pa pakhat nen chuan intawngin tunge a nih tih hria chu pa lah chuan hmusit takin zahmawh rawngkai te chuan a lo tawngkhum vel a. Zan thim leh ruah sur a hlauhna ai pawh khan Tesi chuan chu pa chu a hlauvin a rap zawk a ni. Vanneihthlak takin a thian pakhat chuan a thawhna farm lamah hruai vein alu chinna farm a lo ni a. Hna chu hahthlak deuh dawn mah se rilṭam lutuk lova awmtir theitu tur a hna hmuh awm chhun a nih miau avangin Tesi chuan a thawk lo thei si lo. Chutah chu farm neitupa lah chu Chhun lama a hmuh pa, pasual zet mai kha lo la ni zuiin, I va muang bik ve, i thawh that loh chuan i nunhlui zahpui awm tak kha ka sawi chhuak vek mai dawn asin tiin a la rawn vo zui khur khur mai a. Hei vang hian Tesi pawh chulai hmun atang chuan ngawi renga chhuak leh ta hna hnain hnathawh tur dang zawngin a van vel ruai a. Mahse heng hun lai angah hi chuan hmeichhe tan hna a tam lo hle. A awm chhun lah an lo hnawh khat ve zung zung mai bawk si. A hna dil tumna hmun pakhatah phei chuan Alec nen intawng nawlhin a inthiar fihlim nghal a. Mahse tunge a nih hre chiang tak Alec chuan um zui nghalin chanpui pawh a inhuam hle. Mahse a chunga a thil tih avanga haw em em tu Tesi erawhin a chanpui ni ai chuan rilṭama thih pawh a thlang fe zawk a ni. Nimahsela beidawng duh lo Alec chuan um zui zelin A fa paia a hrinsak vang tal pawhin chanpui a duhna chu pawmsak hram turin a ngen a, mahse Tesi chuan a pawm duh si lo. Elek chuan mi sawi dan zawng zawng pawh dawn chang lo lek a, nupui a neih hial a duh thu te chuan thlem leh ngial mahse Claire-a a la rawn kir ngei la ring tlat Tesi chuan a pawm duh chuang si lo. Chutih laiin mang an thlak tak maiin kum nga zet a liam hnu pawhin Claire-a chu thehmeh ang maiin a reh tlawk tlawk mai si. Hei vang hian Tesi pawhin mipa hna a ngaih hna hram tak tak te chu la thawk chhunzawm rengin a chau thin hle. A laka beidawng duh lo Elek lah chuan la um zui rengin Tesi chu engti kawng pawha neih a tum ni berin a lang. A hnawl te chu thinrim hlein engti kawng pawhin ka nei tho che anga, hetianga tlawm taka min siam thin man hi ka pe ve khawp ang che a ti tawh vel. Chutah a pa Zungawl vei chuan zu chhia in pal avangin na takin a dam lo zui a. Hei vang hian Tesi pawh a chhungte hnenah chuan kir leh rihin a pa lah chu a boral zui mai si. Vui zawh a nih hnu thleng pawhin hel rengtu Elek chuan la um zui rengin reilote hnuah phei chuan an in atang chuan hnawh chhuah ni nufa hlawmin a nu phei chuan Tesi thiam loh vekah a puh a ni. Chenna tur nei lo ta chu biakinn rauh san tawhah chuan invawm lut ve thawrin an khawsak zui leh zel dan tur pawh a bang bo rih takzet. Tesi pawhin a vanduai bik em em chhan chu hrethiam thei lovin enge tih sual ka neih tak mai le tiin a nun hman tawh dan te chu a chhui kir fo thin. Amah a ringawt chu ni se engtin tin emawni a tuar chhuak thei mai anga mahse enkawl tur nau a ngah bawk si lai chu a luhai thlak lam hret a ni. Chutianga dinhmun chhe taka an din lai chuan Eleka bawk chu rawn inlar lehin Kei lo chu tumah pui duhtu tur che i hmu lovang. I chhungte ho hi tha takin ka enkawl sak che anga, ka rualin nang i lo kal ve thung ang, a ti leh ta a. Tesi tan chuan hnial ngaihna a awm tawh lo. Kum thum a liam leh hnuah erawh kum riat chhung bo ta Claire-a chu a rawn lang leh hlawl mai. A awm loh chhunga Izzy kal tlanga Tesin atana lehkha thawn a ziah zawng zawng te chu a chhiar tlai khaw hnu ve thei chauh bawk a ni. Danger from an enemy in the shape of a friend So there is one nearer who ought to be away A woman should not be tried beyond her strength And continual dropping will wear away a stone I more a diamond. Signed. From two well-wishers. to, well. A chhiar zawh hnu chuan hmanhmawh takin Tess-i thawh thinna farm lamah chuan tlan nghal mah se, a chanchin hriat zuina tur pakhat mah a hmu bawk si lo. Chu mi hnu chuan Tess-i te in hlui lamah chuan kal lehin midang an lo cheng tawh bawk si. Tess-i pa thlan te chu tlawhin puithiam hnen atang chuan a nu chenna bik chu a hre thei ta hlauh. Elekan a buatsaih sak ina harsa lutuk tawh bik lova khawsa ve ta. Tesi nu chuan thil awmzia a hriatin a fanu chu tibuai tawh lo turin a lo ti nghal hmak. Mahse Claire-a khawngaih Tesi nau hmeichhia chuan um zuiin a u chen mekna hmun chu a hrilh ta a ni. Chu veleh Claire-a pawh chu hmun lam pan chuan hmanhmawh taka kal nghalin postman kal tlangin in pawh chu a zawng hmu ve thei mai. Mahse engkim chu a tlai zo vek tawh si. A nihna takah chuan Claire pawh hian Tess-i chu thlauh thlain a hlamchhiah bik reng reng lo va. Mahse ram pawna zirna chhun zawma awm lai khan nasa takin a dam lo va, chuvanga rawn kir lawk thei ta lo pawh a ni. Mahse tunah meuh chuan Tess-i chu Eleka nula a lo ni leh hman tawh si. Tess-i chuan engkim a tlai zo vek tawh, kum riat chhung zet ka nghak che a, Mahse i rawn kir thei si lo. I chanchin engmah hriat zui tur awm si lo nen Elek lah in a hawisan tawh che a ni. A rawn kir tawh dawn lo tiin kan ri theihna chang chawiin min thlem reng a. Chuvangin ka zui lo thei ta lo a ni. Chuvang chuan min kalsan tawh la, min rawn zawng tawh ngai suh. Kei chu i tan mi thi ang ka ni tawh a ti a. Creature. He is upstairs in bed waiting for me. Oh, I hate him. I despise him now because he told me you would not come back. Oh, my angel, and here you are. This is all my fault. Please don't. You must go away from here and never ever try to find me again. Do you understand? It is too late for me now. I am already dead. Hmangaihin la duh hle mah se, awm dun ngaihna chu awm tawh der si lo a ni. Thil thleng chuan Claire-a pawh tina hle mah se, tih theih a neih tawh miau si lo vangin a kalsan ta nge nge a. Hemi hnu hian Tesi pawh khum lama lo nghak rengtu Eleka hmu tur chuan kalin a tir atanga a nun a tihchhiat sak vekna avanga thinrim tak zetin a puak keh ve ta. Chhiahhlawh pawhin an inhau thawm chu a lo hre pha vek a ni. Rei vak lo hnuah Tesi chu nalh taka insiamin a chhuak zui vang vang a. A chhuah hnu deuh lawkah chhiahhlawh chuan ceiling atanga thisen rawn far thla ta kauh kauh chu hmuhin inchung lama a han tlan chhoh nak chuan Tesi thah tak tih hriat takin Eleka ruang chu a han hmu ta a ni. Tesi pawhin Claire-a chu a kal hma chiahin rail station-ah chuan a va nang hman hram. Tesi thil tih a hriat hnuin Elek pawhin pawi a ti tak zet. Mahse a vawi hnih nana hlam chhiah leh chu tum tawh lo burin hmanhmawh takin a tlan chhiat pui nghal. Relah pawh chuang ngam lovin ram hnuai lamah an tlan dun a. Chutianga rei fe keia an kal dun hnu chuan an inneih ve zuai chuma an chenna in chu pawh hlulin chulai hmuna zanriah chu an tum ta a ni. An hman hman tak reng reng loh an lawi that zan te chu kum eng emaw zat hnuah chuan hmangtlai khaw hnu ve ta bawkin mahse chu hmunah chuan ren awm thei hauh lo. A tuk lamah chuan tlan chhe chhuak leh nghalin nilenga keia an kal leh hnu chuan Tesi pawh a chau tawh tak zet. Man theih reng a ni tih inhria Tesi chuan engtik nia emaw chuan ka la kal bo san ngei dawn che a. Chutih hunah chuan i tet lai thiannu kha nupuia i lo nei dawn nia tiin duhsakna te a hlan zawh hnu chuan a chau bawk aniang. Tui takin a muhil zui bawrh bawrh mai. Rei vak lo hnuah chuan thawm hria Claire-a chu tho chhuakin an bul velah chuan sipaiin an lo hual thup tawh tih a hmu ta. Tess hi chu a la muttui em vangin reilote tal mutthilh tir hram turin a ngensak lawm lawm a. Mahse rei erawh a mu thei ta bik hauh lo. Hemi hnu hian Tesi chu man niin thla thum hnuah chuan Eleka a thah avangin khaihlum tura a chung thu rel niin tih hlum a ni zui ta a ni. Awle, engpawh ni se tun ṭum atan chuan khati zawng kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga mi lo thlir sak avangin kan lawm tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te inzavaiin ni hman nuam mangtha muttui leh vek ule.